Pu Chairman leh Thawhpui helai lo kal zawng zawng te chibai ka buk a che u. Thutawi pahnih kan ngaithla tawh a, thutawi pathumna a niang chu sawisei pawh ka tum chuang lo va. Tunlai chhanah ka thusawi tur pawh thu dang a ni vak lo va, a pakhatnaah chuan dampa lam inti leh phawt mai teh ang. Kha kan campaign chairman khan eng eng emaw bengvar thlak tak tak a rawn sawi a, nia kan hriat angin hei chak tura inngai tak si kha kan chak lo ta miau sia inthlanah hrim hrim hian keimah chuan kan tlin ka rin nasat ber tum hi a ni awm e ka ti. Ka thiante ho hnenah pawh min han zawh hian kan tling ang ka ti mai thin a, kan zu kal ve thuak thuak a, unit paileng atangin heah kan kal na piang a, unit te kan inkawm khawm a, assessment an nei dan te uluk takin kan ngaithla vek a. Chungah chuan kan filawr khawp mai a, chumi haw pui chu ka nia, ka rilruah khan a awm reng mai a, sawi pawh ka sawi tam duh lo, kan tling ang tih kha a ni mai a, result kan thlir tuk kha chu ka ring hlel rum rum mai tak tak a. Mahse, kan tling lo miau a ni, kan tla ta a. Amah chu kan tlak dan kha ka ngaihtuah a, tla dawm chu kan ni lo, mawng sawh dawt a tla chu kan ni lo. Polling station kha 41 a awm a. Chumi zinga 21 ah chuan kan sang zawk a, Congress kha a ni lo, mnf khan 18 ah chak nan nei a, hmun khatah kan in draw a, vote 500 ve ve kha kan hmu kha a nia puk zingah. Khatiang han chhut khan chuan a vote Number a chhut a nih miau vangin kan zah lo a ni mai a, kan tla mawng sawh dawm a tla kan ni lo in ka hria a, kan tla deuh dip a ni ber mai. Chuvangin kan rilru ah ni e inthlanah chuan tun tumah hian kan tla a. Mahse, kan hneh lo lem lo a ni, kan ti hram teh ang. Tuna kan chairman in a rawn sawi ang ki te pawh kha sawi tur a awm nual a. Engpawh ni sela, tlin lo tak chuan puhmawh tur eng eng emaw hi a awm duh khawp mai a. Khatiang kha dap vak lo ila a tul a ni leh committee lamah te sawi tur te awm a ni leh kan la sawi ang a, chuvangin a hrang hrang kha puh lo ila kha kan candidate ber pawhin amah pawh a rawn inthlahrung viau tih a hriat a, puh tur a awm a nih chuan keimah party president hian mawh ka phur a ni. Tih kha kan sawi duh a ni. Lawmthu sawi kha a ri deuh zel bawk a nia, tun tum kan campaign ah hian a lawmawm chu ka ti khawp mai a, kan minister te an phur in ka hria a, ruat an nih ang ang hianin theihtawp an chhuah a, kan mla te khatiang kha a ni a, an chungah pawh lawmthu kan sawi a, nia kan committee te an active tha a, zan mut mang loh khatiang kha an nei reng a, a hmun khu a khawthlang rei rawih a, Aizawl nen an kar a, an hah hle a ni tih kan hria a, campaign committee te thiam takin a hmun bik nghet deuha vil tur team 18 vel an han duang te kha a tha hle in ka hria a, kan zu zin ve pawhin chim huk huk ni lovin kan party mi worker te kan rinrawl tak tak ho te pathum pali vel kha kalna piangah an lo awm thei a, khang khan an chiang viau, an area chhung kha chuan chiang viau ang tih kha a rinhlelh awm loh khawp mai a, campaign committee chungah pawh lawmthu kan sawi a, tin khulai Dampai ria huam chhunga zpm min vote tu zawng zawng te in zavai chungah lawmthu kan sawi bawk a ni. Khang kha pakhatna Dampa tih chu ni ta se la. A pahnihnaah hian Lawngtlai ti thung ila chang. Lawngtlai lam kan hawi leh hu hu tawh a, tunah hian Pu Sapa tih danah Dampa rim lam rum rumin Lawngtlai lamah kan liam phei leh tan tawh chu nia a hla tawh lo va, December ni thumah A ni maw kha? Kha kha a ni mai a, tunah hian a boruak a sang hle mai tih kan hre theuh a ni. Candidate set chungchangah bawk hian a buaithlak hle a, tun tum hi Search Committee kan din a. Chu mai chu duh tawk loin study team te kan intir a, a chhan chu a hmun sawva fal deuha mipui mimirin he lam atang chuan a mihring kan chian lo khawp a ni. Tam zawk hian chuan han ngaihtuah vang vang mawl a, helai bialah hian Paitharah hian tunge tha ang han ti dawn inharsat ve laih mai thei a ni. Chung avang chuan kum tir atanga zir chiang tur sawlam mite kan indin bawk a, khatiang kha kan hmalak dan a ni a. An bei ngawr khawp a, Search Committee hian nasa takin hma an la a ni. Mi 160 vel atangin mi 74 an rawn chhawp chhuak a, an rawn chhawp chhuah ringawt pawh kha a bang a la tam dawn khawp mai a, 25 thlan chhuah tur a nia. Football team ah hian kan tehkhin deuh a, 25 kan thlan hnu khan Team hnih thlang leh ta ila 25 ve ve in a khawi nge tha ngaw tih mai tur khawp kha an la niin ka hria. Chutiang khawp chuan a chuang an tam a, a chuang an tha em em a. Aa, kan bui deuh dawnin a lang e, pakhat zawk hi i ti leh zawk teh ang, ti ta ila vui tur kha chu an awm leh tho mai a, kha vang khanin Thil tih fel thlep thlawp kha a har a, tikhan kan ti chho nawk nawk a ni a. Mi tha tam tak zingah mi 25 kan thlang chhuak a ni a. Hetiang hi party inthlanah chuan a ni fo dan pawh a ni ve hrim hrim a, a danglam teh chiam pawh a ni chuang lo ve. Vawiinah hian Lawngtlai area a LADC area a awm zawng zawng te ka chah duh chu kan duhthusam ang a nih loh pawhin rilru puitling takin Zpm mi leh sa te pawh a rilru puitling takin thil awm ang hi dawngsawng thiam ila, kan tum bul ber chu ram siam that a ni a. LADC area pumpui hmasawnna a nih theihna tura kan thil tihah hian ngun deuhin ngaihtuah ila, keimahni pawh. Khami kawngah khan hmanraw pawimawh kan la ni thei vek a ni tih kha inhria ila chuan a eng emaw zawng zawnga rilru hmang lovin tha takin kan hma lam pan zel turin kan sawm cheu a ni. Hun a hnai tawh khawp mai a, Sawlai inthlan pawh December ni thumah nia ni 15 vel chauh a awm tawh a nih chu. Sawtah pawh sawn kan committee ten ruahman an siam tawh a, kal tura an tih te Minister thenkhat te pawh an lian phei tawh in ka hria a. Mipui ten kan ngaihtuah tur pawimawh tak chu tuna kan sawi ang khan kalphung thar mipui sawrkhar din kan duh a ni. Tun hmain LADC ah hian sawrkhar Hun rei tak a lo awm tawh a. Amar chu thil lar tak chu sawrkar term thar apiangin temporary worker an la nghek nghek a, tun term ah phei chuan mi zariat vel an la tawh an ti. Budget tlem te ah Khatiang mi thawktu han lak nghek nghek mai kha development atan sum a awm thei lo. Chu chu ngaihtuahin Sawlai Council saw a kalphung hrim hrim siam that hle a ngai tih kha a chiang reng mai a. Mipui hmasawnna tak tak nei tur chuan thawktu inlak ngawt kha a ni lo a ni. Inthlan a lo awm leh a, an laka te khan chhunzawm leh beiseiin a latu bawk khan tin ran a, a latu khan vote beiseiin an laka te bawk khan tin ran bawk a, khati zel khan ten a inchher chhuan a ni. A democracy lo em em a. Budget hmanna a dik lo nasa em em bawk tih kha a chiang reng mai a ni. Chuvangin siam that kan ngai. Mipui, mipuiin a zar an zo theihna tura kalphung thar huaisen taka siam kan tum a ni. Sawlai area sawn a ni lo leh reilo te ah sawrkhar inthlak thut thut a, tun hma atangin a u chang buk ang mai kan ni, a lehlam pawl zat pawh chhiar theih theih lo, ni hnih khatah danglam zung zung mai an tih ang chi te khang kha a lar em em a, chu chu a tha lo hle a, engpawh ni se sawrkhar nghet tak hmasawnna tling thei tur kan ngaihtuah a ngai a, chumi chu kan rilru a awm sela. Hei Synod hian Executive Committee ho hian Synod Executive Committee hian kan rama mla thlan thar apiang te hi kawmna hun an nei thin a, tuna kan ministry te pawh hi an kawm tawhin ka hria. Tun hma chuan chung an kawm apianga an telh chu tun term hi tluang taka hmang tluan turin duhsakna an hlan thin a ni. Inthlak inthlak eng emaw politics verther khel thiam riau te heng hian thil a ti thuan thu thei hle thin a, chuvangin khang kha awm lova sawrkharna term tluantling hmang tura duhsakna an hlan thin a ni. Tunah hian kan inthlang dawn a, Lai mipuite sawrkhar, state sawrkhar behchhana rilru siam turin ka ngen a. Kan hre theuh a, autonomous district a ni emaw ni lo emaw, India ram sawrkhar kalphungah hian. Central sum khawi pual tur pawh ni sela, state sawrkar kal tlang lovin emaw, hriatpui lovin emaw a tih theih loh. Chuvangin state sawrkar nena hrui khat buana kan tanrual hei hi a pawimawh em em a ni tih kha hre chungin tuna MDC kan thlan tur pawh mipui zawng zawng te zpm candidate te lo vote theuh turin ka ngen a ni. Beiseina sang tak nen zpm hian kan ram hi hmasawnna kawngah a hruai ngei ang tih beisei chungin hma lam i pan theuh ang u ka lawm e.